Devi po si harin ase atongin kar khata lo liam ve ta der maya ansung kwa chu Ganesh puja mang turin anin bwa sa in sa hle maya Devi te high school a po puja hi an mang ve do na hol chu puja na na no ba sai ve ni zinga chuan Devi chu anu chuan sari te kai terin achala bindi te abel saka heti hi chuan vaiani na alang chiang nge mai Mahse akazin kamalai anglo takin Devi chu alim ve vak mia lo achan chu Paxton khan ka chuan tha inia kamut pui cha chuan a om anglo don lutuk alo tile zewani ome hemai ba ka hian annam dan le shai vel hi aning ve thin hlea achan po Devi hi America rama piang le seilia na nia sapho khu sakdan phungin akho sammya mya thin bok nen anu te rwal howina anun dan tur an lo shil chen phe chuan aning le zwal thin hemini po hian anu te rwal ho chuan din hwalin mei nei deu chuan an lo chai le vak vak to a aning lut tuk chuan anu hne na ho atil top hial mai anu hian ni dang chu ni se a ho na sat ton nen hemi tum hi chuan phun noi lovin Devi chu akari na kalpui tanal nala hetia atina chan chu Devi tan hian ti tura tuk sak wang lek chu lo ni in anu mel chat pasal ron chu azon chu angai tlat ron hi an college counselor ni in an student te za asom kwa lai chu Ivy League ama wang hian an tel china Devi hian ron hi atlon hlo tin thei chuan Princeton University a alu thei phan be se ani amai ro chu tuk pumin ron hi zong Mahse Devi hian a mu zo tlat lo anu nen hun ser nang turin an kirle ri ta phot maya hun seran nei na hian tong train an tu zong te an pathian hne na an dil ve china kumdanga chuan thil dang dang adil na sat thin te lul nen ton tum chu appa angai na in a hne ngang maya voi khatal mu le te po adil ve nyang kamalai po akyang alo tung trai ve in ani hi chuan a tung trai na apasal hual chuan ngai zong nei san de se adu thu a soi mok mai hetia dil na chan chu an nam dan bo che chuan lovin a chung ten pasal nei tur an ti na chu hlo cham se du wang ani nima sela an pui thiam chuan kamalai du dan hi alo she ve kur tlat an bol lo thil vel aron chai pa chuan tongkam toi te hian akhak zewa kamalai chu azak runge mai Devi chuan Amazon chu lo zong kwa le ngat ngatin nakina chuan rona nge chu awak muta a omna ruma chuan valutin ava in pesha tir nuwa ang class a thiam thei pol ani dan te practice na te po ati thapol ani dan te chu a shil ngal veka amai ro chu athil va soi ti han ron chu achok phur te chiam lo nangni Indian ho chu ang khat veka lo min ni te lo changin chanchin dang dai deu nei te tan lo chuan han in hlan kai vak ngai na om lo alo tikmak maya Mahse a soi thui ma in ron chuan Devi chanchin chu alo shito chin ti a shi chuak le ngala a music tum line Amazona apa chuan heart attack nei in aboral sanawang chuan reifi akal theilo hial ani ti chu angai to chuaka Devi hne na chuan I chanchin kha interviewer te ma thiam taka isoi chuan itling mayang atita Mahse Devi chuan apa thi na lo man tangkai vel chu adu ho lo zapo don lovin rona hne na chuan angai dan chu a aw chwa pui ta mya mai ani arin lo dan lutuka ronan thuro na lo pe ko wan chuan Devi chu a in so taw ngong ngonga alokar te chu alo pe drive chwai hial chuti lai tak chuan Paxton chuan lo hu in athiam ang to kina ron thlem ve ngala in che na chu vamoi ve ati vel ta ka chuan Devi po chu alom le tang vial to ni an hun pui po hlim takin an mang zo ve thei ta a Mahse Devi nu chuan afanu voi khat zu in kha alangai dam thei haulo school akalte ni lo chuan chua phal lo bur to a Mahse school lama hian Paxton chuan ron bi ve shut tru zelin aron kom nge ve viau zela a chante po chuan makti viawin hemi te pani hi an mudun to ni an ngai na chu a nget tu tura Devi la chuan an rin dan chu a dik lo te soi du big thak lo engtik ni a emo chuan an mudun tak tak hun ala thleng nge yang ti a ring tlata a malok pon Paxton chuan I thom nuak chu iwa in me ve ti na fak nge kha amar ro chu amut zong zong ti ui vek turin anu chuan message lo thonin an chen omami ke tin chu kat sak turin thu pe karon pele ta thil pe om tak chu ani hau lawang le Mahse bena mu chuan idea thata ka nei thartlat bena conference tel na tur chu veng danga ni ni o tura bwa sayania heta tel ve tur pakhat chu adam lo hlo mai Devi hian a ai chu o don ta school thila ne wangle amma khwata na thil thani wangin anu po chon akal chu alo phal sak lo thei talawa Mahse la bena tan chuan a khwa thala om tlat achan chu ma na chang to khan zirna lama in el ring an ni wangin a sang thei ang berin thilan ti china tuna Devi hian a huang chunga ron dai tlat mai si
Devi ne na chuan alung oilo na te tilangin a huang chung ron dai ve chu alom lo thu avasoya Mahse Devi chuan lungai su itlak chat phat lawang ti na lo chang ti chuan until ti tur UN Security Council zirchin na chu an chan don ta ben chuan Devi chu alam tang tur le asoi ang chu lo thlop turin acha uluk le a Mahse antet lai tanga thazok ni in chu china ni na la ya Devi chuan ben chu engtin ni motak ati lo chuan a om thiam ta thlat lo Athu soi hun alo thlen chuan bena proposal zong zong chu aron vo cheta vek mai chuta chapa andan siam hang chuan bena chu mol pho thei ang bera siamin lamtang asiam tanwal zui bok bena thin rim lu tuk chuan Devi chu ba sunga chuan awa hau shepa anin hial na lama chuan Baxter nen in mudun to wang khat in la engi movel viau su o ati tel zau mai chu tiang thuru benan alo she ve chu Devi chuan makat ti viau an group project ina ben chuan Devi lo rel velin alo soi chhechia mani oma hei hi achuan te pan hi chuan lo hwal puin nang ai pon lak jok Baxter nen pon mudun to tin an lo kha kani oma hei wang hian ben chuan Devi thuru chu shiani omin a in ngai ta ni engpo chu ni se ba salo om ve me che pakha chuan an thu soi chu alo she ve vek maya Baxter le Devi ten mudun to ti thu chu a phone chuan a the dar tran ta vak mai le chutia an school mi pachelo ber Devin amut pui ti thu dar ta ka chuan a meicha pui te ngai sa na hlo ta viawa khuma amu te chu ei turan chop sak vel hialani tin an conference na tel ve pakha chuan Devi chu ronin party a huai hotu ti a shil ve thlapa ben chuan tu lo ti viaw ma se Devi thu chu atlang zo khat siwangin party huai hot chu an ti thluta bokani lelama Devi chanu February po hian ngai zong tur lo vai ve ruaya an chanu anga che that ve chu alo chaw ve viaw ti chuan ama ai toy Alex chu alo chai vela Mahse chu ti lai tak chuan if chu awa muthut mai mel tha ti in azuna awai ngal chot heta che hian mi palam ain me chelama a thinlung chu a thlena jok te shetani amai ro chu mani an pui han ngai zo ringo tur chuan a in oi theilawa baka achungte ponan shethiam don lo shim shim tlat hei wangyan even youth center local ve tura aron sompo chuan tongkam thlum lem lo takin alo nar pak maya ifi po chuan awa som kher kher chu a in thir ngai mai Mahse February hi in thiam lo le si in if chu thataka alo chang lo chu a in thir khop maya omzenei lovin ariru atti nat sak ringo chu ani si chuta in ngai to chiangin adu chu athlang felta Alexa chu umzui to lovin a an pui du na chu a in pom ta thlapani an chanu Eleanor po hi anu chuan te takte ani laia kalsani lemchan lam khove alu chil chak na chuan apot rang ni inalang Mahse tuntnu tleng po hian anu chuan postcard te lo thon thinin cruisa te akal thin thu ron shil thina Eleanor hian anu hi deman nekin a support jok lo mai anu angin lemchan lampanga tui in engtingnia emu chuan alazin kwal ve angti a ring thina ni Mahse Baxternan inuka Mexican restaurant pakhata waitress na thoklai ka mu ati tamaya Eleanor chuan oi haulo akmai ro chu Baxterna thu soi chu adikre ngem ti sha changna chuan a khatle ta tlat maile ti chuan February nen Mexican restaurant a chuan an valut ta roi maya an hlo ang ngein anu chu July muna waitress chu alo ni tak tak tlat Eleanor chu ril run takin atlan chuak le tatopani Eleanor chu ril runat luata anun phung zong zong a buai ta fek maya a chanu February ti dang na shelo chuan azia phadeu ma na ti in a anpui adu to zok thu chu han shil ve roi mai komdan hi kanule ka patine na ka shil ka tumpo in ka soingam ngang lova a han ti le chuan Eleanor chona lo khongai via waniang akwa ta topa February chu a tho huai mai eng angmi ponila ilam ka tangla ta lom tia in tiam tonin an chan in kar chu a nge pha sot nge ni an chansin le an thil ton ti an chanu Devi chu an shil ve chak ema wan chon an vakol ngala Mahse Devi chu wen ruk tumin alo boy laklo na samai si teirol pani te chu puitling ho party na chuan lu ru in waiter ne na chuan wen chu an dila Mahse waiter chuan alo phal mai haulo kumintling to empty shirt nan ID kalo en ati chuan ben chuan dollar kha chu ape zawa waiter chuan makating ei mai Mahse chu ti anin biak boy lai chuan an chan pa pakhat chuan an hnunglam wen chu lo la rumol mula ti chuan an chan pain chu chu a hum ran ton tin mu chuan an poisa pek chu an la let le daya pon lampan chuan an kal ngal mak bok Mahse waiter pakhat chuan an chan pa chu alo man chiang kher mai chuta hemi te hian min ruk ti ra ti na puzui tamai Devi le ben te chu chak tak hian an tlan se ngal nal Mahse le an tlan lu na room ber kher chu
an zu da khom na alo ni lau mai van nei an va han in ti tak ti chuan high school no pang ho chu an zirtir tu ta shat lawa chuan an roi ta noi maya devi le ben te po thudunin an ti tui dun vel hle maya an in hal thin na zong zong ti khan thil tha thlen lo ti te chu soi dunin atuk lama an conference na po chang dun turin an in thurwal ta hiala atuk lo ni chuan pekso na message chuan alo mok kheu mai engwangin nge mi zong zong ne na kan mu du to anga ilo soya ti in aron zot nul mai basa an thu soi lo ngai tharu tu khan an thu le la chu alo the dar na sa sia pekso na ben hiala lo thleng to ni devi chuan pexton chu shilfia tumin akol ngal ngat ngata Mahse pexton chuan alo pick up du thak si lo bena khan basa khan soi lo se chu tu man an shemia lo tur ti in bena chu adem hlur top mai ni chu tiang ani ta sia chuan ahma zana anin tiam na te po ti hlotlina du ta haulo athil soi ho na chuan bena lam chu tang du haulovin adawin adaw ta zo klata bena chuan devi tong dan te chu magati in ahma zana thataka anin tiam na te kha engwanga ti hlo ting du lo ta thut nge ti chu asha thiam lo hle maya ben hi chu ko om thei taka tanga selian ni in anin po anwamina zau hle a Mahse heti khopa anom thei chung hian ama te in games te akhela basketball po khelpui tura nei ngai lawani hetia aryang chung hian anu chuan ama chau in ngai tu ang shim shimin azin san dei zela apa po hi sum don na thila azin chuak reng mai zel box hi apoken moni turan pek chuan an ngai a thaviau top mai zela hetiang an niawang hian house of yawe tilovin ben chu an skula no pangdang ang bok chuan atal talin atal ve top mai zelin chan po akom tlem viawa akom veber po abial nu chan te vele chhong chu an ni deuh mai ani chuta vanduai thlak takin abial nu la chuan ama du tak tak si lovin asum chau ala du zui ben chuan apa chu thalhel ve chinin NBA game sakal puya te chuan han som ve china apai ro chuan akal pui man lo tur thu shilin ibial nu ne na inkal na tur ticket ka leisak zok mayang che alo ti dai ti chuan atuk lama chuan abial nu chu NBA game sakal pui tur chuan a som tange ya Mahse abe seilo ang dewin abial nu chuan a local pui du haulo ape lo chung te chu thalak puin a arngeng lang chiang thei tur ang per chuan ala lak pui zui chumai po du tok lovin a arngeng chu a sor saka khabesen vingina om phani chutia abial nu poina kalpui du ta lawa chuan ticket chu a chuang taringota somtur la chu a shimai box si lo ati ngai na shelo chuan an ompui nu chu a fa te ne na an kalna turina petaringotani tu zan chu atan chuan ava khor thlak tak a phone atanga NBA en bak lo chu ti tura nei ta vak lawa Mahse chutia phone atanga a en na chuan mi pakhat cartoon ngai na ve tak pakhat nen anin be fu ta lau mai chu pa nen chuan in hu an rot tang hala Mahse anin hu na tur mun awatheng chu amarwal pui reng alo ni lo apa terwal chu lo ni in ben chuan makati viau chung chuan hankom nel ve shim shin chu atum luya Mahse anin kom zel ta ka chuan chu pa chuan mutpuya som ta tlat mai bena hlaulut tu chu atlan ho ngal wang ringot bena hian ashing nun hi kho har thlaga ti viau niang tesa fulmar ka mu po chuan atihlim zo to ngang lova akhabe arngeng la chu a classmate pakhat chuan chuk chu emotin alo ben sak pop zui khatiringo chuan huai swalanga sin ti in thurona pek chu po zui fatin vun doctor hna ava in entir ta a doctor pan chu devinu khalo ni hlawin ani hian uluk takin a arngeng chu alo en sakani devinu hian bena hilom thulo shilin nangma wang hian ka fanu in lekha zirna lama po tran alak phana sa thina in elreng rengin selian lo ula chu tu nang hi kan phalawang alo ti a zanra ki lain in hir ngau dan te asoi zia lom atile chuan ben chu atuka ulta tlat mai atra chan devinu in hanzo chuan ka chung te mo midang nen shim zanra ka kil lo na are to lutuka atita thlota devinu chuan alainat nge mai he pa house of pa hi anun heti khopa alo ruak hi a oi lo hial zok akhongai ema wan chuan an ina zanra kil tur chuan a som ta buka Mahse ina an lut che chu devi chuan bena cholo e tur chu alo hu phur nge mai anu nen chuan in hnial chepin anin hnial na zong chu ben chuan alo la she phazui bena ta chuan a in tla shun om nge mai diktak chuan an choi line ben chuan devi chu a hek ve thereng Mahse an chung ko ti vele anin chaidan vel angai thlaga tang chuan nom ti ve viawin a hek tu talawani chuan ei khamnu te po chuan thlengvel te chu sengpuin a ti fel pui veka ka chong tam wangin Paxton nena in kara chiat pha ka in thiam lo khop mai ti in devi ne na chuan ngai damadil buka ni e
pekson kha an ming sia na wang kha na lung oi lo kher maya devi khan ngai dam dilin thil omza shil Mahse angai dam theitlat lo chian angin ke enzia min lo mang tangkai lek mo ti in a hauship heta china hian devi po hian dot soi chu adu to lova bina hne na chuan engkim chu shil ta fikani ka chian ten kan mu du ne mo an ti fika anrin dang kha ka kalpui ve tu pani kha ti in a shila ben po chuan chutia ni mo ti in amania mi pakhatin mutpui tum dan te shil vea an nui dun chiam ta ka chuan ama anin mel mak na kha abo vele ta duak ni in alang hemi zana tang hian bina ko harlu tuk chu azia ve hoka Mahse devi ro an school lama chuan amwal pho chenge mai mi zong zong in do ta soiwa chuan an lo ngei vek tlat a shi om tilu tuk chuan tu ma po ama chon ngam lawa Mahse heng zong zong hi angai ruat na vek alo ni le si angai angin mi chuan engte walan lo ngai le si lo Mahse la pexton chuan me chedang alo biak san le tlat mai a chante zongin vashil ve chu atuma ame ro chu a chante chuan an lo be thadu hau lo amma a chanchin shil an tum lai khan ko la pick up du lo kha ani a chumi nuwa po school an muin alo fin ship ani ome a chante tan chuan bia ka phur om viau to silova chian tharan lo charsan ani Mahse devi chuan ngai dama handil tak tlak tlawa chuan chante nana na chuti in an ngai dam le ta diama an chantar jona hi geini in febialai boina chu alo sha thiampui em maya Eleanor report chu atuina lama tuipui ve in acting lama po chu na support thavia wani ngai dam dil ani pa formin devi chuan party te na wa hoi hotta a chuta chuan amma an shil ta lo thil te kha anin shil ton ta ni febialai chuan mi pa aya mechia adu to jok thu te so in devi chuan alo lom pui le a Eleanor po chuan anu chanchin sha dan te chu soi ve in devi chuan a khongai ta viau maya chuta Eleanor tan chuan mala ka tumta anu restaurant hona chuan vakalin Eleanor nu Joyce chu va mu a afanui na ngai chin zia te fashil ve in thata ka bia thil om zia thata ka shil dur chuan thuro na va pe a Joyce po chuan ani te take hetia ka ngoi reng chuan aril ru ka tina mai ati ve a ti chuan atuk lama Eleanor te school a chuan vakal ta afanu chu va ma chonin ka chanchin dik tak ka zeb na chan chu actress ka ni don ti in inena khan ka intiam si a kani tum kani le si lo ti shat huna iril ru an na lut tukwang ti ka hlawa ati dab daba cruise atang kha min ban da ya actress kani tum na lam tluang asukuk pha ta ni ati le chuan Eleanor chuan anu chu khongai nge mai engna po thokla poi ka tilo ka kyang om la ka du ber ati ta ni ti chuan afanu ne na anin nai jok zel theinan ti in Joyce chu bake sale na chuan na tel ve ta a devi te na chuan afanu te chan ho nen changan ur ho ta dial dial ani